Episode 2 chu JJ alo in chanin a thil ton zong zong awang chuan engtia om tur nge a shelo ru in a chan dan te kifar le iuri inkar chi tak te awang chuan aril ru boy tak zet chumi hnu chuan class a chuan JJ chu mani in ven him nan in swal te chu an zir tir JJ mu a chak zok ni du chuan na tak takin an in swal cn chu lo in rolin keilik chu a tuk zal der mai an he lo tur thu shil vel ma se cn chuan challenge siamin keilik chu le khabu ken kan tirin midang ho chuan an lo au phur na samai karate move chu apply in nal tak chuan a pet fu chat JJ makti lutuk chu a ham hai vek the a chan po cn ang chuan an ti thei a ring lo ani zirtir ve tur chuan ati ma se ngoi ringin cn chu a kal dai kifar hun chu ni ve in kifar chuan zirtir atum ma se JJ chuan a lo shelo der tlat ama a in ven thei thu a soi iuri chu lo chhuak ve in swal dan le mani in ven dan te midang he thei dan te chu a ron zirtir iuri chuan a kal son pa chuan kifar chu a chaw ngal chuta kifar chu ron chhuakin man ro mon dan te an ron chet le dan tur uluk taka en tur chuan a ti bok kudda dan tur te din dan tur thleng chuan shilin JJ chuan bei thutin ma se kifar chuan potnain akwa bet ta dai mai midang ho chu an lo au dur iuri chu thin rim tak set a be tur chu hlau lo tur le ama in ring tok tur chuan a lo fui char JJ chuan soi salet ve in midang chuan lo phur le JJ chu hlim tak zet ma se JJ ril ru chu boy hle in engtin nge ai in ven himang ti le a style man tur chu angai tua CNN chuan chhuakin azam ruviau mai chuta iuri message chu lo lutin a omna chu a ron zot ngai tua na mumal lo chuan a kal boy nuai mai cn chuan a ba na lo manin in ngai tua phim tur chuan ati until zirtir zong chu ama ta na ni vek thu a shil JJ chuan cn chuan chain gina adu thu a soi chuan cn chu angoi mak ma se chu ti lai tak chuan ela perfume rim chu lo namin cn ril ruwa chuan ela ne nanin kar kha aril ruwa ron lang le ela chian ten cn an ti du da laya ela ina chan ngai lo dan te ruk ruwa an pu dan te ela ngoi reng te chu hre chhuakin JJ po chuan hre chhuak ve in boina bul ber chu ela ani ti a chiang khop mai kifar chu ela bula cn in ala du thu shil tu chu ni in JJ in chu thu sha chuan aril ruwa na hle class a chuan le tin midang ho chu lom thu shil iuri chuan midang ho chu engkim zirtir anga in ma se engreng po ni se in swalan thiam vek ti chu hre chhuak zelin JJ chuan maya chu bia in an sport chung changa anin ngai dan in anglawin anin hnial an pani chuan nau pangchia ang mai chuan anin hnial chho ta vak kifar chu lo lutin top tur chuan a ron ti in hnial chhun zom zelin tlom zok ni chuan du lo ve chongkam moi lo tak chu JJ chuan chhak chhuakin aka chu a hup ngal ang class pumpui chuan an en thup dan an siamang chuan kalangai kifar chuan a ki sangai don ani JJ chuan hnai shutin kun hniamin kifar chuan mi zong mu lai chuan a ki sta iuri makti lutuk thin rim boxi chu thungoi reng JJ chuan kifar chu nam sonin a shil ngal midang ho chuan an lo en chap iuri chuan rum tak chuan a lo mel an pathumin karbo ruak chu chhezwal le sau mai hun chu kal le shetin class a chuan chukhomin an topic ngai chu khel le in an ngai dan shang te chu soin anin hnial boy na samai JJ chuan anin hnial boy chu ning hle in ding chuak chung chuan an pahni a in she thiam ton tur chuan ati ma se iuri chuan en po en du lo an zirtir tu chuan essay zia tur chu semin JJ chuan paper chu sem kwalin iuri bula thlen chuan biak po lo be du lo JJ chuan thil thleng chu soifia tum ma se iuri chuan engma thlen lo thu chuan a lo chang zirtir tu chuan bengcheng lo tur a ron hro vakin JJ hlau lutuk chu angoi mak midang ho chuan an lo nui an zir lai chu ziak chanin JJ chuan iuri biak chong tumin paper chu a pelui chal lekha chu in bia in na tira
Yuri chuan a lo chang du lo atopa chuan a chang let ve ta sham ama ni lo a zir lai a ril ru pe tur chuan Yuri chuan a ti Kifarin an paper in thleng lai ve lava mu chuan a mel chu thin rim na le thik na in a khat le ngal an zir tir tu chuan man chhuakin class atang chuan JJ chu a hnot chhuak midang ho chuan lo nui dur durin lungai tak chung chuan JJ chu ama chau chuan a chhuak na na a pona chuan chok chu charin ngai twa lem nei lo chuan a lo in fiam mai mai Yuri chuan an hunga changa ron thong thutin ama wanga class atanga hno chhuwa ato wang chuan ngai dama ron dil abula chuan ron thu in JJ chu thin rim tak zet minute rei lo te kalta kha chuan bedu lowin tuna engwanga ron biange ani chu a zot let Yuri chuan a mit taka en chung chuan adu thu le a thin rim wang ni lawa a thik wang zok ani thu te a mangai thu le a in control theilo wang ani thu te chu a soi chhuak ve ta nge a tu man shelo ma se abial nu ani thu le midangin ang case lai en reng chu ta na na zia thu chu a shilbok JJ chuan Yuri kut chu la in tol na in aning kwa ta an pahni inkara chuan boruak mak tak chu omin Yuri chuan abianga akis le ngoi reng chuan rilru in peton tak chuan anin en reng mai le anua chuan Yuri chuan kalsanin JJ nuam tifak lo chu ding khong reng Kifar chu thin rim takaron lang thutin chulai hmuna om chan chu zotin aron shok ta vak vak JJ chuan lo she thiam loin a hlau tak zet Kifar chuan a ta ani thu le Yuri a in rol chuan a in chhir tur thu a shil ta sak sak mai JJ chu ina a ho nu chuan Kifar chu thin rim taka hmu du to lowin a thin chiat na chuan a bial pahlui chu hriat chhuat tirin chu tiang boruak chu a tong du to lowani aruma CN ama inemoti ice cream ei tuam nen chuan thudunin CN po chu belowin angai tuana chuan a cheng CN in a hmu chuan ama ang lo chu ti hle in JJ chuan beveta in CN chuan movie endun puya chuan a som thudunin movie chuan endon chia tia JJ chuan ti top tura ti in aril ruti she om em tu zo na chu zotin Kifar thin rim lai a hmutu em ti le a thin rim lai a om dan te chu a zot ta ringot rang tak chuan CN chuan a hmu to thu soin a chan po Yuri wang chu ni in amit mu lai renga thleng ani thu chu CN chuan a shil Kifar chuan Yuri chu na taka soisa in tu ma chuan an chel ngam lo a chan chu Kifar chu tu ma nan ma chon ngam lo thu le aloin rola piang chu a khoi tel chin thu chu soi zelin JJ chuan Yuri khongai thu chu a soi ve ma se CN chuan Yuri chu doi zep ti hle in Kifar hlau ema wanga a be len ngam lo thu a soi CN chuan Yuri laka changa in thiar film tur chuan a ti ngal bok movie chu endunin CN chuan a dua piang chu a chwa mia ma se an hu loka chuan a ice cream eina sat ema wang chuan a pum chu ron na thutin JJ chuan bathroom a kal ngal tur chuan a ti lo ngak rengin a movie du zong chu thlang ve thung to file en kwal pa chuan a thil mu chuan chong hle in video a han play chia chuan ki ko chu lo man betin Kifar le Yuri chuan na takin an lo soisa party na a JJ an hai wang le din mun hlo om taka ada wangin an lo soisa ani an vai chuan din hualin a kha tok chuan an soisa char chara nun rong tak chuan lui so pa chuan nuam ti takin kut chuan thlak ani ki ko an soisa lai a hmu chuan JJ bianga chuan mitui lo tla in Kifar chuan nuam ti fal le in ne na chang in ti tak chuan a om CN in JJ thil en awa hmu chuan JJ chuan ki ko laka an che dan chu a chan sha ta du ani ni chu liamin JJ chu a chan te ma chon tur chuan a in pe to thin rim don ma se poyeti lo CN chuan ki ko alaka a che dan chu ngai twa tur ti in ma se JJ chuan an kal thui ma chu ti ve ani ki ko chu khamizana khan shem ni to in an pe chwa to thu a soi zui zuya soi sakle chu trula tilo CN chuan ama an ven him du wang le thil she tam lu tuk lo tura shilin abik takin Kifar chu a hria chwa chuan an twar vek tur thu a soi JJ chuan CN chu khikin ki ko omna dam doi in chu a zot hun chu kal le dewin JJ chuan ki ko chu wa hmu tum ta
JJ chu thin rim na le in chir na te chuang khat nuai in damdoi ina avalu chuan a ke lo in khai te a mai duk nuai te na tak le chau taka om chu va mu in ki ko chuan a chunga thil thleng chu a phu tok cha ani thu JJ chu lo shil khongai a chu lo thu soin ki ko chuan JJ chu ngai dam dilin a thil ti chan chu a shat lo thu le JJ in a hnol wanga a ril runat em thu soin ma se chuan lam chu a tling lo ma se angai dam na chu ala dil cheu JJ chuan lo pomin ma se ti to ngai lo tur chuan ati ki ko ril ru chu khoi hle in ama chawa lo kal thu a shat phei chuan a ha dam huai mai a hnu loka chuan ki far chuan lo kolin an zon thu a ron shil ki ko in anin biak na chu lo sha in awan nei hle thu JJ chu a shil a chan chu tu po mai chuan an ngai sakin an ven him wang chu ni in ma se ela laka chuan chu tiang chuan tu ma an ti ngai lo thu le nai po an nai ngai lo thu chu a shil thla chuang fe damdoi ina a omala ngai thu te a bial nu ri a in a chen thu te chu lo shilin ki ko chu ama le ama chu in nuin nep chu a in ti tak zet JJ klasa alet nu chuan a chan te chuan lo hau ngalin an lo ngai to em thu an lo soi yuri chuang khoya emo kal thu chu lo soin JJ chuan an zo na te chu pe hel kwal na samai ki farli yuri chu bik taka lo mang ang hle in JJ chuan nakina in soifia tum thu chu a shil anin kara chuan JJ chu thule in JJ chuan a ril ru chuan Freya Kiefer Yuri le Iris chungchang chu ngai to in Freya in amamo huna ati boy chin dan te chu ngai to in tuna chuan Ajax chu abitum ti sha in midang ho chu enkwalin lunch e chu lo hun der mai thil chu e hlomin JJ chuang Kiefer chu mi atia kawin CN in ki ko mutura damdoi ina akal thua soi chwa don lai chuan akal theilo tian shat vek thule ki ko laka thil thleng chu CN wanga chuan pu in aka chu hupin JJ chuan CN chu kalbo pui dai JJ chuan Josin zo te lo shai por lai chu va mu in zo te chungchang chu an soi dun Kiefer in an pani om dun lai chu a mu lawin Jos chuan Kiefer mu chu du lo a thin rim la ya om dan chu an she chiang hle ani JJ chuan fing ti hle in fel chu ati tak zet anu loka CN chu zo te chuan se in rabies akai chu a hlau hle Yuri chu rong kalin CN chu a ron pot son Yuri chuan a thik le viau mai JJ chuan Kiefer le Yuri chuan CN chuan thik ti a she thiam ta ani anua ke le mayo bula chuan kalin ke chu a lungai hle JJ chuan enge an chu a zot ke chuan an bawra ka chat lo thule chung te le amangai inkara chuan a boy tak zet ani JJ chuan lo fui ve in ma se ke chuan soi mai chu a ol sam thu a shil let ve adin huna chuan adin lo thu a soi bok ke drill ru chu lana tak zet in JJ ku chu waning ki satum le ringot to arin dan chuan mi pa ani ngei ti chu a fia du ani maya chuan lo mu in an pahnih chuan ron chai maya chu thin rim hle in thil thleng chu a she thiam lo JJ chu in soifia tum Kiefer le Yuri omna chu ni tin JJ tan chuan phur rit ani ma se ke po chu lung oi lo ve hle in tu emo in ki san tum wang chu ani JJ chuan tu mana an kis lo tur thu chu a soi Ajax chu lo kalin aron vau Kiefer in a sha chu an hlawani maya chuan JJ chu tu po mai chu chai kwala ela nen danglam na an nei lo thu chu soin JJ chuan a mai a nek sak ta chor Ajax nen chuan kal de in maya chuan a biang chu tum vong vong Ajax chu lo lom hle in ama in ven him thei to wang chu ni in ke chuan Freya thalak mi padang nen anom dun lai chu mu in aril ruan na hle le lama maya nen an inkara lo thalo ve bok nen maya chuan an department ho em tu mei chia chu an nai thei si lo JJ chuan lo nem ve in ani po a zia thu le abul na ya om lo tur te chuan ati vel maya chu lo let le in JJ chu ngai damaron dil ela nen anin an lo thu te aron soi le JJ po chuan ngai damalo dil ve boka an pathum chuan in ngei takin an thu ho ta ani Ajax mei chia wanga lungai em chanchin chu soin JJ chuan fiam thu chuan aril ruana ti po lo shat lo thu te chu a soi JJ chuan Kiefer le Yuri ten an en dan te an zui reng dan te
an pahnia an hmangai zia te chu hre chhuakin maya chuan Kiefer chu a hmeichhe duh tak ho atin a zia thu le Yuri fel zia chu a hrilh JJ chu ni se Yuri a thlan a rin thu chu a sawi JJ chuan Yuri a hmangai wangin Kiefer chuan Yuri chu a ngai thei lo reng ani Kate chu a bial nu a thi nu chuan ni khoshelo in a om ti a hriat phei chuan a khongai tak zet Kiefer le Yuri lo kal hnai a hmuh chuan JJ chuan thil thalo thleng dawn a hria in ama hnai tu a piang an nat zel wang chuan a hlau ani Kiefer le Yuri chu en ngot in mi in an chungchang an soi te chu a hre chhuak le JJ chuan lo en char charin tunge thlan tur zawk chu a hre thiam lo ani